Thil mak Kum 2014 khan Aizawl lampangah college kal turin ka chhuk thla ve rawih mai a, tichuan hostel lampangah te kan awm ren rawn a, hostel chu a man pawh a lo to fang mai a, keini chhungkua hi thingtlang a awm mah ni ila sorkar hna lampang hi ka pa hian a thawh ve vang hian harsa lutuk kan ni hran lo a ni. Mahse, private hostel a han awm tak rengah chuan sum chu a chhuak tha duh hiau hiau khawp mai a. Hostel fee mai bakah mamawh neuh neuh te ka lo nei ve bawk nen, college lampanga ka kalpui thenkhat te chuan inhlawhna an lo hre hlauh mai thin a, ka mamawh tul dang te chu chutiang ang chuan ka hlawh chhuak ve thin a ni. Zan khat chu zan rei lampang tawhah chuan kan thianpa, Johnny te veng lampangah chuan bungrua thiar tur a awm hlauh mai a, chutah chuan mi panga lai mai chuan zankhua deuh thaw chuan hna chu kan va thawk a ni. Kan thianpa Johnny te in chu kan hnathawhna atang hian hla lo teh mai a ni a, ani chuan towel te chu hman tur ka nei sa reng tho va, inthlakna tur i ken sa tho chuan kan inah zanin chu riak mai ta che, hei zan a rei tawh si a. Motor a han inthlah dawn pawhin a thlahtu tan a peihawm tawh si lo va, a ti a. Kei pawh chuan chutiang ka thianpa ina tih takah chuan ka riak ve ta a ni. An in hi tha lutuk chu ni lo mah se RCC deuha sak hi a ni a, in tha pangngai tak chu a ni tho mai. A room hi inhnuai lampanga awm a nih avang hian a room kawt chiahah hian thutthleng sei pangngai tak mai feet ruk chuang zan tur hi a awm bawk a chutah chuan hetah hian i mu hreh em min ti a i hreh chuan ka room lampangah pawh kan zawn lut thei tho a nia ti a kei chuan a room chu ka hmuh tawh vangin a zau lutuk si lo va teiva vel a buaithlak ange ka ti a pawnah chuan ka mu ta a ni. Ka mutna chung chiahah hian sana pui an tar bawk a, chu chu zan rei tawh lampangah chuan a ban an vai ri te chu a ri kauh kauh mai thin a, a ri chu a ring lam lek lek tawh a ni. Hetiang kan mut hian zing dar hnih chu a pel tawh awm e. Ka muhil suar suar tihah chuan kei chu eng emaw ri deuh nawk nawk chu mi chu ti harh a. Kan inbeng kanga ka beng kan chhi deuh va, chutah chuan ka lu chung lawka sana pui intar chu sana a dik lo va, kan han her mil dawn a, kan her vir deuh pawp pawp ang mai chuan tun an khawih chuan si lo chuan a ri deuh pawp pawp mai ni chu. Ka thianpa room chhung lampangah hian light a awm a, chu chu a on a ni ang chu a eng deuh pup mai a, ka han en a. A banpui leh a second vel te pawh chu a vir kual deuh pawp pawp mai. A titu awm ang lah chu tumah an awm bawk si lo va. Kei chu ka tho chhuak a, ka thianpa pindan lampangah chuan ka va dak lut a. Ani lah chu tui em em mai hian a lo muhil bawrh bawrh mai si. Mak ka ti teh sin. Mahse, ka mutna lampangah ka phei leh chu a pangngai ang vek chuan a lo awm leh ang lawih si. Engtin mah a banpui vel pawh chu a lo vir kual tawh chuang lo va. Sana ka bun chiah lo nangin a dar zat lo inkawka pawh chu a dik ngei ka ring bawk. Kei pawh chu hemi hnuah hian ka mu ve leh thuai a, ka taksa chau deuh bawk a, a hnu zela thil thleng erawh chu ka mutthilh tak daih avangin ka hre ta lem lo va ni. Ka thianpa bulah chuan han sawi mai ka duh viau nangin nuam ka ti chiah lo va, ka sawi chhuak ta lem lo thung. Mi hran bulah chuan tun thleng hian ka la sawi chhuak leh lo va, tun hi ka vawi khat sawi chhuah na a ni. Kha thil kha thil thleng satliah ve mai mai nge ni anga thil pangngai chiah lo, mihring ni lo, ramhuai lampang hnathawh ni ta zawk ang le. Parina min hrilh. Parina hi tunah hian Aizawlah hian an chhungkuain an la khawsa ve mek a, a thil tawn min hrilh hi hlauhawm em em ni lo mah se kan tarlang ve leh teh ang. Ani hi kut them thiam deuh mai a ni a, thing lampang hi a mistiri na a ni a, kan inah hian kan inchhung kitchen vel te kan khawih that tir a. Chutah chuan chhun chawlhnaah chuan eng eng emaw kan tih tihnaah chuan kan sawi chho zel a, a tawpah chuan a thil tawn nupui a neih hlim chhawn chho a, a thil tawn a sawi hi ka beng a ver em mai a, kan tarlang ve leh ange. A tawngkam ang hian kan dah mai ang a. Nupui ka neih hma deuh ka tlangval lai hian zu in hi ka ching ve thin a. Tlangval ta na na kha chu Ngaihzawng te ka nei mumal loh lai phei kha chuan zu hi ka birh ve tluk tluk mai thin a. Mahse, vanneih thlak deuh maiin nupui te ka nei hnuah chuan zu in zel chu tha ka ti ta lo va, ka ngeih ka nghei hlen ta hmak mai a ni. Tichuan, hun a lo kal zel a. Kan indan hma ka nu leh pa te bulah kan la awm lai chuan kan in hi Assam type a ni a, a chung leh a hnuai chu kan luah tawm vek a ni. Hei hi miin kan luah ve tho a ni a, kan chhungkua hi member a awm sa hi panga kan ni a, nupui ka neih tak hnuah phei chuan paruk kan ni ta tihna a nih chu. Mahse naupang chhia kan awm lo va, ka u mipa pakhat leh ka chhang chiah hmeichhia chu an ni mai a, ka u mipa phei hi chu tunah chuan a boral tawh nghe nghe a ni. Hetah hi chuan. Ka u mipa hian min la dampui a, zan khat chu tlai thim thet thet a ni zawk ang chu. Chutah chuan tlai lampangah chuan hna ka thaw vangin ka haw har deuh hlek a, ka inbual kha zan dar sarih vel a ni tawh awm e. Inchung leh inhnuaiah hian inbualna bathroom hi a awm ve ve a, tin inthiarna toilet pawh hi a hran ve vein a awm bawk. Inchung lamah chuan ka han inbual a. Inchung lampang hi kan nupa leh kan farnu hmeichhia in room kan nei a, inhnuai lampangah hian ka u mama leh ka nu leh pa te room chu a awm ve bawk. Hetia ka han inbual lai hian kan nupa chauhin inchung lampangah hian kan awm a, chaw kan ei kham hlim deuh mai a nih avangin kan chho va ka han inbual ange ka ti a, kan nu pawhin insuk chu thleh that a ngaih thu a sawi a, min zui chho ve nghal bawk. Kan room leh bathroom inkar hi feet 15 vel chu a ni ve awm e. Kei chu kawngkhar pawh khar lem lo chuan bathroom ah chuan ka lut a, kan inleih nghal phawr phawr mai a. Hetah hian kawngkhar hi ka khar lo kan ti nangin a khar erawh ka khar phui a, socket ball ang khan ka hawlh kalh chiah lo va ni. Kan nupa chauhin kan awm tho a ka ti a, zah lamah ka la hran lo bawk. Chutia ka inbual sahbawn kan intat zo, ka hmai vel te pawh sahbawn phuanin a bawm kha luk lai chuan ka nakah chuan mi rawn sik leh sek sek thin a. Kan nu chu rawn kal phei anga mi rawn fiam ni turah ka ngai mai a, a ninawm mai mai. Hei ka inlei duh tawh nia ka ti a, ka lu phuan vel te chu tleuh fai ka duh ni. Mahse. Min siktu chuan mi chu a la sik ngar ngar mai a, ka inleih dawn nia, kalsawn rawh ka ti a, ka meng thei bawk si lo. Tichuan kan nu ni turah ka ngai a, kha ka inlei ania tih leh lei chu ka rual a, a awmna lampang nia ka hriat mi rawn sihna lampangah chuan tlema per thei tur hian ka lei deuh bawk. Chutia kan lei chuan kawngkhar chu a lo inhawng a ni ang chu. Kawngkhar bul inchhung lampangah chuan ka tui lei per chu a chhuak phei a, kan nu chuan mi rawn au va, Engatinge kawngkha kha khar ve mai ta che, kha chhuat i ti hu vek alawm, inhnuaiah te farang asin mi rawn ti a, amah ni tura ka ngaihin chutianga mi rawn ti daih mai chu a mak ka ti ang reng khawp mai, ka lu lampang chu ka tleuh fai tawh a. Kei chu kawngkharah chuan ka va dak a, nangmah ni lo mi helai lo kal chhen kha ka va ti a, ani chuan a teuh lo mai a, hei insuk ho ka thliar hrang a ka thlep tha mek a nih hi, enge inbualna ka rawn ti ve ngawt ang a ti bak hlar mai leh nghal, mak chu ka ti ang reng khawp mai a, ka inbual zo va, kan room ah chuan ka phei ve nghal a, ka inthlak mawlh mawlh lai chuan ka nak vel chu a lo sen tai deuh hlur a ni ang. Kha, i phur tak dawn a mi? Ngati ngei nak te chu mi rawn ti a, ka nen chu darthlalang ah ka nen chiang a, a lo sen tai deuh hlur mai. Nichin khan nangmah maw ka ti tak tak che lawm, sahbawn ah ka lu vel ka tih phawn vek lai kha ni bawk si a, ka meng thei si lo va, ka nak nemah hian min sik min sik thin a, chuvang alawm tui pawh kha ka leih per deuh vak ka ti a, kan nu chuan a awi loh hmel khawp mai. Bang vela mi eng emawni na tai mai mai che ni ang min ti tlat mai a, mahse kan inbualna bathroom hi a zau tha ve pangngai a. Bucket vela tui kan hunna inleihna rem tur lai atang phei hi chuan bang chu ban pawh a ban phak kher awm lo ve. Mak chu ka ti khawp mai a, kan nu bulah erawh chuan engmah chu ka sawi belh chhunzawm duh ta chuang lo va ni. Hemi hnuah hian kei tak chuan thil tawn hi ka nei zui ta lem lo va, mahse eng emaw tak chu kan inchhungah chuan awm ve chu a awm a ni chek ang chu. Mita hmuh chu kan nei lo nangin a hran hran hian tawn hi kan lo nei deuh vek mai. Ka unaute leh ka nu leh pa tawn hi kan tarlang ve leh ange. Zan khat chu ka nu leh pa chu khua lum bawk nen an room ah chuan tukverh hawng deuh huau in an khum bula thutthleng sei an hunah chuan ka pa chuan hetah hian zanin chu kan riak teh ang a ti a, ka nu chuan nia a lum em mai i mu hrang mai teh ang a ti a, wall fan chu an on a a vir vut vut mai bawk. An tawngkam ang hian kan dah mai ang a, ka nu tawngkam ang hian kan dah ang e. Khatia ka mu kha kei chu tukverh lampang kha ka hawi a, ka sai sir a, kawr hnuai chauh ka ha a, tin kekawr bul tawi ka ha bawk. A lum em avang khan han inhak thuah vak pawh kha ka peih lo a ni. Chutianga ka mut lai chuan ka nak nemah hian min rawn sik leh thin a, vawi hnih vawi thum lai min rawn sik a. Kan hawi let thin, i pa lah chu a mu hnar deuh burh burh mai leh nghal. I pa chuan min fiam ni mai turah ka ngai a, a awm dan lah chu muhil chu a ang ka ti viau mai si. A hnuah chuan ka mut dan ngai chuan ka mu leh mai a, ka bawk deuh duai bawk. Chutih lai chuan ka malpui, ka malte chin awm velah hian mi chu a rawn sik leh ta. Hetah phei hi chuan a kut tin kha a hriam zual sauh nge ni, a bak deuh hlar mai leh nghal a, kei pawh ka muhil lai chu ka harh zawk nghe nghe. Kan inperh tho vat a, kan hawi vel a, kan room light hi kan off lo hrim hrim a, hmuh loh tur thu a awm lo, mihring chu ni se ka hmu ngei tur a ni. A awm chhun lah chu i pa chu ni a, kawngkhar lah chhung lamah kan kal daih tawh bawk si. I pa lah thutthleng seiah khan a nghen chhanna lampang hawi khan a mu phek duai mai bawk si a. A hnar vei thlurh thlurh leh nghal a, mi chu a rawn fiam ni turah ka ngai a, ka tho chhuak a, ka va sawi harh a, ani chu a rawn tho phak chuan mai a. Engah nge min sih min si a, ka muhil ve duh lawm, ka tih chuan a ngaihna chu hriat loh hmel khawp mai. Ani chuan, Engah nge maw, nanga muhil lai mai mai chu ka sih ngawt ang che le, a ti bak hlur mai a. Kei chuan, Hei, min sik alawm tiin ka nak vela kutin a sihna hnu hma awm te chu kan kawh hmu a. Ani chuan, A awihawm lo emai a, rannung velin an rawn su cheng a, chu chu. Sika mawi ti mai mai a ni ang, mi chu ti tlat mai leh nghal. Kan pa bulah chuan khumah sawn nang va mu zawk teh ka ti a, ani pawh chuan a va han ho mai mai tak tih pah chuan khumah chuan a insawn phei ve mai bawk. Chutia kan mut hnu rei vak lovah chuan kei chu ka lo muhil ta mai a ni ang, i pa zawk chu a lo ti buai ve leh a ni ang chu, mi chu rawn kai tho ve leh a, nang hi mi sik ve tho a mi a rawn ti a, kei lah Ka harh ta miah si lo, khatia ka mu kha i pa ina min rawn kaih tho kha ka harh leh na a ni mai a, a mak chu ka ti ang reng khawp mai. Ani pawh chu a malte ah chuan a lo sihsak ve tho va, a sen tai deuh hlur mai bawk. Mak chu kan ti dun ta khawp mai a, mut pawh mu hrang ta lo chuan khumah chuan kan mu dun ta ringawt mai a. Mahse hemi zanah hi chuan hetia i pa an sihharh leh bak hi chu engmah tawn kan nei zui ta lem lo a ni. Tiin ka nu chuan a sawi. A hnu daihah hetiang thil thleng vel pawh hi thleng zung zung a ni lem lo va, kan inthar tuna kan awm mekna kan insawn thlak hma deuh khian kan nau kan farnu ka tih khan thil tawn a lo nei ve a, ani pawh hi nula ah chuan a rei ve lampang tan tawh a ni a, pasal nei tur pawh hian kan fiam ve zauh zauh thin a, ngaihzawng lah hi an nei rei. An nei rei thei lo em em mai leh nghal. An la inngaizawng reng emaw kan tih lai hian a lo then fel leh reng tawh thin a. Chutiang mi, mipa lampang ngaihsak miah lo hi a ni a. TV hi zan rei lampangah hian amah chauh hian a en tluk tluk mai thin a. Zan khat chu chutianga TV en lai chuan thil tawn a lo nei a ni awm e. A tawngkam ang hian kan dah leh mai ang a. Midang ho chu in muhil vek tawh a, kei chu Korean serial ka en lai chu en zawh vat vat ka duh avangin zan rei tawh lampangah chuan youtube ah chuan ka lut a, chutah chuan ka Korean en lai te chu kan hmet chhuak a, ka en ta vang vang mai. Ka bulah chuan thingpui sen leh uai uai ka bawl vel te chu ka inchhawp bawk a, a kha tawkin ka inin ka ei leh zauh zauh thin. Chutih lai chuan kan kawngka hi a rawn insawi dawt dawt mai a, tunge ni ang aw ka ti a, ka thiante lo len tum awma insawi lah an awm bawk si lo, mak chu ka ti khawp mai a, kei chu kawngkhar lamah chuan ka va phei thuai a, kawngkhar chu ka va hawng a, ka va dak chhuak ta, mahse tumah hmuh ka nei chuang lo va. Tu emaw kawng kal pah velin an rawn sawi a ni ang a ka ti mai a ni. Kei pawh chu ka thutnaah chuan ka thu phei ve leh tawh a, chutia ka thut reng lai chuan kan choka lampangah chuan thingpui kan han in a, tui ti deuh mai a, kan han tlak a, kan han tep chup chup ang mai ri hi ka hre leh ta. Ko mama hi a rawn tho chhuak ang a, ani hian thingpui a rawn in a ni ang a ka ti a. Ka hawi phei a, tumah lah chu hmuh tur an awm der si lo. Ko mama chuan mi chu a fiam kual vel ni turah ka ngai a, Ko mama a tih hi keimah ni lovin kan upa ber kha a ni. Inhnuaiah ka nu leh pa room bul lawkah hian a room a awm ve bawk. Ka va kal phei a, fridge phen vel te, dawhkan phen vel te chu kan inkual viau pawh chuan sazu, sazu emaw zawhte takngial pawh han hmuh ka nei si lo va, mak ka ti ang reng khawp mai. A thawm atang kha chuan mihringin tui emaw thingpui vel kan han in a, kan lem zo, kan han tep deuh chup chup hi a ang ka ti ber mai. Ka thutnaah chuan ngaihtha lo deuh chuan ka thu phei leh ta a ni. Hemi zanah hian thla en piah lamah kan inbul velah hian street light a awm bawk nen tukverh parda han keu chiah hian pawn lam hi a lang chiang em em mai thin a. Kei pawh chuan parda chu ka keu va, tunge kawt velah chuan vei awm reng reng tih hriat tum chuan kan dak kual vel a, tumah chu vei vak an awm tawh lo. Sana kha ka en chiah lo dangin dar 12 a ri hnai thuak tawh awm e. Ka film en lai pawh chu a zo tep tawh a, chutih lai chuan kawngka bawk chu a rawn inkik leh ta. A hma pawn lam ka enna tukverh atang khan kan kawngka pui lam hi han melh deuh hian a va hmuh theih a. Pawn lampangah thla eng leh street light avangin kan kawngka bul vel pawh chu a eng chiang viau mai bawk. Chu chu hre ranin kal phei tawh lovin a inkik lai reng chuan parda chu ka keu thut a, ka en phei ta. Mak tak a ni. Ka keu hma lawk pawh khan a la inkik dawt dawt a ni si a. Chuta ka va en chuan tumah ka va hmu ta chuang lo a nih chu. Chutah zet chuan eng emaw ngaihthat lohna lianpui mai hmul thi ti ding ur ur thei chu keimah chuan a rawn awm ka ti mai. Ka TV en lai chu ka hmet thim a, ka room lampangah tlan chhoh ka tum lai tak chuan ko mama a rawn tho chhuak a, tunge lo len tum an awm ami a rawn ti nghal a, kei chuan kawngka in kik a, a rawn kik tu ka hmuh loh thu te ka lo hrilh a, ani chuan kawngkhar chu a va hawng a, a infiah vel bawk. Ko mama pawh khan kha kawngka kik thawm kha a lo hre ve ngei a ni a, mak ka tih deuh mai chu a kik tu kan hmu lo kha a ni. He kan inluah hian kan luah hma hian eng nge lo thleng tawh tih lampang hi kei chuan ka hre zui hauh lo va, amaherawh chu kan inbul vela mite pawh an ni thei a ka ti a, ngaihkhatah ka la ngai deuh a ni. A hnu daihah kan inthar a, kan insawn thlak tawh hnuah kan hriat leh danin he in lo luah tawh tu, Kan luah hma daihah lo luah tute lo luah tute ah hian an chhungkua mi 2 khat chu lo boral tawh an awm a ni awm e. Mahse, kei nupui nei rual zet tawh pawh khan chung mite an boral lai hun awm chu ka hre phak lo a ni a. He in hi kum sarih vel lai kan luah hman a, kan luah tawp tawh lama hria kan ni chauh leh nghal. Kha mite thla, boral ta te thla ho kha a rawn kir leh nge ni ang a, midang thla zawk ni ang le tih hi ka rilru tibuai ber tu a la ni fo thin a ni. Pu Liantawna ramriak thil tawn mak chu a tawngkam ang hian kan dah mai ang e. Kum 1984 kumah khan Chhekkawn ram kan tih chu lo atana kan nei a, Chhekkawn hi a hming ang deuh hian eng emaw thil kan han lak a, kan chhekna hmun ni awm tak hian a hmun te hi a rai nuam reuh phian mai a, helai ruam rai lai tak hi chu lo atana kan pawm hi a ni chiah lo va, a thlang daihah hian kan lo tak hi chu a awm a ni. Hemi kumah hian hlo chu an tha duh bawk nen ramah chuan a riah luh mai chu ka rilru ka. Kan nupa in a tan tirah chuan kan han riak lut ren rawn a, kan fate ho chu a pi te in lampangah kan dah mai thin bawk. Mahse, kan fa a te ber dawttu chu a dam hlei thei tlat lo mai a, a nu chuan riak ve ta lovin a dam loh chhung zawng chu in lampangah chuan a buaipui ta tawp mai a ni. Hemi chhung hian kei pawh chu kan lo lampangah chuan keimah chuan ka riak ta chau chau va. Kan ri vel te pawh hi riak ve neuh neuh chu an awm a, mahse kan lo pawm hi a zau bawk nen kan thlam awmna inkar hi a inhlat tlangpui hlawm a. Kan lo lu lampangah hian thlam ka sa a, rialuna atana a tir atanga buatsaih sa ka ni bawk nen, kei chuan ka thlam chu theihtawpa thain ka sa a ni. Tlai khat chu thim thet thet tawhah hian ka hlothlo chu ka duh tawk a. Thlam lampangah chuan phei hmasa ta lo chuan kan ri te nen kan inrihna lai kawr te kan khuatlinah chuan insil turin ka phei ta nghal a ni. Kan insil fai thuak thuak a, tichuan thlam lampangah chuan ka phei ve ta nghal a. Ka phei pah chuan chami, maian vel te, chawhmeh chi awm ang thlai rah thenkhat te chu ka lo phei pah nghal bawk. Heti hun lai hi ruah tui a tha bawk nen kan buh pawh hi than an inpe ve nasa tawh khawp mai a. Thla khat vel a liam leh chuan buh pawh an rai chho tan mai tawh ang ka ti rilru a. Kan buh vel te chu thlina a chhem zawnga an insawi hniang hniang chu kal pah chuan ka thlir phei zel a, a hmuhnawm ngei mai. Thlam chu ka hnaih phei zel a, chutah chuan kan thlam kai chen hi tuikhur lo lampangah hian a awm avangin kawmchhak lampang atangin ka luh phei a ngai a, thlam kai chen ka va chhuak phei chu ka thlam kai chenah te chuan hmeichhe naupang kum riat atanga kum sawm rual tur vel mitmeng fi em em mai samkir chiat mai hi a lo ding ngawi reng mai a nih chu. A kut lehlam lehlamah chuan tiau lung ni awm tak hi a king ve ve a, chu chu kut beng ang deuh hian a lo khawng ri tlang tlang mai bawk. Mak chu ka ti khawp mai a, amah chu ka en reng mai a, Bawihi, khawiah ngei nu leh pa te ka ti a, mi chu a chhang hauh lo, a thil tih ngai chu ti a, mi chu a melh kal mai a ni. A lungken vel atang chuan ka rin dan chuan khaw thenawm naupang a ni ang a, a nu leh pa ten lui an kalpui ang a, kawng a bo ang a, chung vel chu thlawh laiah chuan a rawn chhuak ve tawp mai a ni ang ka ti rilru deuh a ni. Ka piak pawh chuan mi chu chhang si lo va, a mak chu ka ti ang reng khawp mai. Khuala chu a thim chu a ni chhulh tawh mai si. Kan khua hi Burma ramri dep a nih avang hian Burma lam mite pawh hi hetih lai hi chuan an rawn chuang kai tam thin khawp mai a, chuvangin Mizo tawng pawh a thiam lo a ni thei a ka ti a, zaizir te chuan kan be vel thin a, engtin mah chuan mi chu a chhang reng reng si lo. Chaw te kan chhum chawp a, chawhmeh te kan siam a, naupang a nia, a ril atram chu ka ring bawk si. Chaw i ei duh tawh em? Kan ti a, mi chu la chhang chuang si lo. Chaw chu a hmin tawh a, thlai chu a hmin tep tawh bawk. Chaw chu ka khawrh sak a, thlai chu ei theih tawk vel a nih tawh tho avangin a ei tur chuan tlem chu ka suah chhuah sak bawk a, chi leh hmarcha ka riah luhpui chu ka chhawp sak bawk. Chu erawh chu a hrethiam ve niang a ei ta mial mial mai a. A chaw ei kha mak ka tih deuh mai chu naupang chaw ei hi ang ka ti lo em em mai a, chaw chu a hrawm nawk nawk a, lianpui mai hian a ka chuan a thun vek mai zel a, a ril chu a ṭam ngang a niang ka ti rilru ringawt mai a ni. Biakin min chhang si lo va, chaw i duh em ka ti a, chaw ka chhawp sak tawp hi a thil tih a awmze nei awm chhun chu ni mai a, a bak chu awm dan tura ka tih ang ang chu a awm dan chu ni tawp mai. Zan a lo ni a, kan ri te ho chu hemi zanah hian an rawn leng tlat lo leh nghal. Kei lah han chhuah vahpui chu ka chau ve bawk nen ka peih chiah si lo va, a chin erawh chu hriat chu tha ka ti khawp mai. Thlam chhungah chuan kan thu ngawi deuh reng mai a, i muhil duh tawh em ka ti a, mi chu a hlauh ka ring bawk si. Kei chuan ka mutna ka puan thuah vel te chu kan sem hrang a, chhuatah ngei mut duh khumah ka ti a, chhuatah chuan a mu duh ni ang, chhuata mutna tur ka siam chu a kawk a, a nih hetah hian mu la, kei khumah hian ka mu ang aw ka ti a, mi phei zawng a chhang chuang hlei lo va. Kei chu ka khumah chuan ka mu a, rei vak lo hnuah ka muhil ta mai a ni. A tu khua lo var chuan chu hmeichhe naupang te chu ka hmu ta hlek lo mai a, a mutna vel lah chu a lo ching pharh nasa em em mai lehnghal. A then tapchhak lampangah te chuan a lo theh chho nuaih mai bawk a, khawiah nge maw kal reuh le ka ti a, thlam kawngka lah chu a lo inhawng lawk deuh bawk a, a ni te hi a kal bo leh daih a ni ang a ka ti mai a. Ka chhuak phei a, chutah le zan lampangah khan ruah surin ka hre bawk si lo va, ka thlam kai ṭen bul vel chu tui lei a han dai chiar nuaih ang mai hian a lo chiar dup mai a nih chu. Tlaiah khan chutiang ang hnu hma chu a awm hauh si lo. Chulai ke hnu velah chuan a ṭhen puitling ke hnu ang tak tak te, Naupang ka hmuh kha mi ke hnu ni awm tak tak te pawh kha a lo awm deuh nuai mai. A bul vel pawh chu a lo chiar dep dup mai a, mahse an kal liamna hnu hma awm reng reng chu hmuh tur chu a awm chuang hauh si lo, a mak chu ka ti ang reng khawp mai. A nu leh pa ten a hnu an rawn chhui a, an rawn hmu leh a ni ang a han tih dawn lahin an rawn hmu leh a nih pawhin mi chu kaihthawh ve tal awm a ni a ka ti rilru a, tichuan zan lampanga ka chawhmeh ṭhing leh ka chaw chhum a ṭhing te chu ka ring nghal mai ang ka ti a, nakinah ei dawna chhuan lumah ka ti a, ka lo chu nia tlangsan hma tak tak chuan thlawh ṭan leh chu ka tum ta a ni. Hlo pawh chu ka thlo ve leh zel a, ka thlo zau ve leh hman viau tawh. Ka thlamah chuan ka chho va, ni te a rawn tlang sang a, ril te ṭam ṭan ta bawk nen. Ka han lut chho va, ka chawhmeh vel te chu chhuan lum mai kan tum a, kan chawi kang chu a zang deuh riauh hian ka hria. Ka chawhmeh bel kan hawng chu engmah lo awm lo va, dawl hnah a hmin pawh la hmin lo chu a lo inpawt khawr a, chung vel chu a lo inhnawh nuai mai a nih chu. Naupang te ina a thil tih kha ni turah ka ngai a, a mak ka ti bawk si, ka thin chu a rim deuh ṭun tawh mai bawk si. Chutah ka chaw bel chu kan hawng leh a, ka chaw pawh chu leinawi te a lo khat tun mai a, leinawi lah chu vut duk leinawi ang hi a ni lo va, pawna lei ang tak tak chu a lo inthun a lo inthun teuh mai nih chu. Ril a ṭam tawh bawk nen ka thin chu a rim khawp mai a, hmu leh ngati lang chuan ka beng hrim hrim ang ka ti rilru tawh ni. Ka chaw nawi te, ka chawhmeh bela hnim hnah lo inhnawh te chu hnawm bawmah chuan ka va paih a. Ka thin chu rim khawp mai a, tui ka chawi sa hmang te chuan kan silfai leh thuak thuak a, tlai khaw hnuah chuan rawng chu ka inbawl chawp leh ta a ni. Heti lai vel hian kan nu hi kan fa a la dam chian lo vangin a la rawn ve thei si lo va, keimah chauh chuan ram lampangah chuan hnathawktu ka ni tihna a nih chu. Chaw leh chawhmeh te ei thei a ka peih fel chuan hmanhmawh deuhin chaw chu ka bar leh sawk sawk a, ni lah chu hemi ni hi a tang tha em em mai leh nghal. Ka lu ah chuan hmeichhia ina puan lukhum an bawk ang deuh hian ka bawk a, hlo chu ka zuk thlo leh chau chau va, mahse hmanhmawh deuha chaw ei a hna thawk nghal ka nih avang khan ka pum chu a nuam tlat lo mai. Chuvang chuan nia sa bawk nen ka ti a, thlamah chuan nia tlangsan deuh chhung chu thu hahdam turin thu hahdam turin ka chho ve leh ta a ni. Ka thut atanga rei vak lovah chuan chhun eng a ni a, he ka thil tawn ka sawi tur hi awi lo pawhin awm mai thei. Ka thutna ka thlam chu a rawn insawi ta vak vak mai a nih chu. Ka thlam hi riahna atana ka tih a nih avang hian a ban vel atang pawh hian ka duh uluk viau mai a, a ban a lian tak pawl phei hi chu malte tiat dawn dawn a ni hlawm. Mak ka ti si, kan hawi vel a, a sawitu awm ang chu ka hmu chuang der mai bawk si lo. Mak ka ti lutuk chu thlam pawnah te chuan ka chuang chhuak a, thlam pawna ka chhuah ve leh ah chuan a insawi chu a tawp daih zel leh nghal. Ka hawi kual a, thlam te chu kan kal hual vel a, a titu awm ang reng reng chu ka hmu chuang der si lo. Ngaihṭha lo deuh chuan thlam chhungah chuan ka lut leh a, hetah hi chuan a rawn insawi ta lem lo va ni. Ni te a nem leh deuh hnuah chuan kei pawh hlo thlo tur chuan lo lamah chuan ka chhuk thla ve leh ta a, kan bung tan nghal a, hna ka thawh lai hi chuan engmah thil mak ka tawng hran lo a ni. Hemi ni hi inrinni a nih avangin Pathiani hmang turin khaw lamah chuan haw ve ka tum a ni. Tichuan khua lo tlai chuan kei pawh Khaw lam pan chuan ka kal ve ta a, chutah chuan kan ripa nen chuan chawlhnaah chuan kan inhmu hlawl mai. Ani pawh amah chauha hemi kara hnathawk hi a ni a, a lo thut chawlhna chu a rei deuh tawh nge, lo thu ve rawh min lo ti a, mi chu a lo be sawk sawk mai. Ani chuan, Naupang i hruai maw ti a, mi rawn ti hlawl mai a. A hma ka thil tawn tawh te chuan ka rilru chu a rawn luah leh nghal a, naupang hmeichhia ka chhar dan chungchang te, zingah ka thaw hma a lo kal bo leh daih chungchang te ka hrilh nghal vek mai a, ani pawh chuan a mak a ti ve khawp mai. Thla min sawi vel chungchang erawh khi chu engmah ka la hrilh lo va, chutah ani chuan chhun chaw ka fak lai khan nang pawh thlamah i thut chawlh lai a nih kha, khatah khan i thlam bul velah khan i fanu i hruai ni turah ka ngai a, Hmeichhe naupang kha a kal kual chhen a, nang pawh khan i en dauh dauhin ka lo hre si a, i fate i hruai ni mai turah ka lo ngai sin, a ti a. Keilah chuan ka fate chu a dam loh thu leh a nuina khaw lamah a awmpui daih thu ka hrilh chuan ka ripa pawh chuan a mak a ti ve tulh tulh mai. Ka thil tawn chu chiang zawkin thla min sawi chungchang te kan hrilh leh takah phei chuan. Karipa chuan, Ramhuai naupang i riahpui a nih chu, a ti ta ringawt mai a ni. Pu tur dang hre chuang hek lo le, kei pawhin ramhuai naupang ka riahpuiah ka ngai ve ta hmak mai a ni. Ramhuai var bai Lalsiam thar a sai lo. Kum 2011 kha ni tain ka hria, kha zan tluka ka huaisen zia leh hmeichhia te hian mipa te hi huaisenna kawngah min lo fuihpawrh thei hle ni tih hi ka la hre lo va. Kan khaw thenawm kilometer thum vela hlaah hian kan bazar thin a, chumi ni pawh chuan bazar in ka kal nghe nghe a ni. Chumi khua vekah chuan khatih hun laia ka sas khan a unaute exam lai a awmpui a, kan inhmu nghe nghe a, mahse ka hmu ta kher kher kha ka va inchhir tak em. Zanah lo leng leh ngei ngei ang che tih chu ka thupek dawn a nih avangin. Kalpui tur ka nei dawn loh thu leh ramhnuaiah kilometer thum lai mai mahnia kal chu ka zuam lo a ni tih ka sawi chuan awmzia chu nei lo va, ka hmangaih tawk lo va a ngai dawn tlat mai. Tichuan rilru khing bai tak chuan ka haw ta phawt mai a, zanri ei pawh chu a tui tawh lo, chaw ka nei kham a, thian ngam tlak te ka han sawm a, an exam lai a lo ni vek mai bawk si. Lirthei nei han sawm mai tur thian ka nei si lo va, ka torchlight te chu ka hum ran mai bawk. A tawpah chuan keimah kal chu ka thuthlukna a ni ta a ni. Ka chhungte pawh hri lo chuan ka chhuak leh ta. Ka kalna tur khua leh kan khua hi khaw thenawm chiah ni mah se a inkarah hian hlauh tur panga ka nei tlat mai. Assam Rifle camp tlang hnuai ka pal tlang a ngai a, min hmu fuh ta se, helah min ngaih vaih chuan min sai pawp mai thei. Chumi camp hnuaiah chuan sakei ha hum thawm te an hre thin bawk. Kawn zawl thui tak, thing lian pui pui din thupna hmun, inruak pali vel dinna an sawi hran em em leh ka u ngei pawh ka u ngei pawhina ramhuai phun nawk nawkina an zui tawhna hmun kal pel a ngai bawk a. Chu kawn pel deuh lawkah chuan leitan an sawi hran bawk ka kal pel leh ngai a. A pangana chuan tuikuk ral tlanin min suam mai thei bawk. An khaw luh dawnah kawng thlangah thlan pahnih a awm a, kawng atangin a lang thei a ni. Mahse, ka intipachang lui a, ka kal ta tho va. Kan khua kal tlang nan pawh hun chu a duh rei khawp mai. Kan khaw hnuai kawngah chuan ka kal zel a, him dam tak chuan sipai camp chu ka kal pel ta phawt mai le. Ka chhuk leh deuh a, kawn zawl phei duai mai chu ka thleng ta. Evil Dead en tawh tan chuan khang lai hmun ang vel kha ni mai. Inruak a awm bawk si a, thingkung sang leh lian pui pui a tam si. Han au ila a khawk ang ruih ruih leh nghal. Ka torch light chu thim chhah tak takah chuan eng vak a lo ni lo khawp mai leh nghal a. Ngawi reng leh thawm ngaithla ran chung chuan ka kal a, mur sung sung chung chuan ka kal pel leh ta. Kei pawh chu ka thaw huai mai. Mahse, lei tam ngei mai kha. Chhunah pawh mahni chuan a kal hnuhnung ber nih kan hlauhna hmun kha ka thleng leh dawn ta. Ka va han huphurh tak em. Mahse, hmatiang sawn zai ka rel zel a. Kha kawn zawl ka hlauh em vang kha nge ni ka mur sung sung ta miah lo va, ka kal pel hnuah chuan kan leh hawi leh hram a, ka rei ka rei engmah chu ka hmu lo hlauh mai. Ka phei zel a, hna thel ri rek tawh kha chu hiah huah a ni nghal mai a, an khua ka lut tep tawh, mahse thlan pahnih awmna kha kal pel a la ngai tlat mai. Kawng chhuk deuh mai a ni a, ka kal dawn chiah hma lam kan en chu thlan chhak chiah kawngpui sir deuhah chuan thil var ding zun mai chu ka zuk hmu ta, ka va han phu nasa tak em. Kir lehna lam chu a thui tawh zawk bawk si, ka huaisenna zawng zawng ka sawm khawm a, ka pan ta nghat nghat mai le. Mahse, a che sawn ve duh miah lo, ka hlau tih a hria a ni ang. Khaw dang hawi miah lovin ka melh ngar ngar mai a, a lian tual tual mai bawk si. Amaherawh chu ka hlau lo der ve tlat mai a, kan inhnaih tawh khawp mai a, ka torchlight chuan ka nen thut mai chu lungtum thar lam em em ah a chang daih nge lungpui ve hrim hrim ni ta ang le. Dam takin ka thleng a, mahse ka haw tur chu min ngaihtuah em avangin ka cousin te inah ka riak a, a tuk zingah vai Pathian thaw hmain torchlight nen ka haw nal nal mai. A tuk zing thleng mai chuan ka ramhuai var hmuh chu lungtum var chu a lo la ni reng mai thung.